Awle thlirtu leh ngaithlatute, vawiin hi March ni 13 kum 2024 Nilaini a ni a, tunah hian Pu R Lalremchhunga, Pu Marima, Chhiahtlang South Village Council-a Vice President kan be mek a ni. Awle Pu Marim, hei hun chep tak karah inkawmna hun tha deuh mai min lo siam sak leh thei a, ka lawm hle mai, a hmasa in chibai le. Aw, chibai le. A, a le. Aw, Pu Marim, hei in khawtlangah vanduaina, chhiat tawhna, nunna chahna hial a thleng leh tih te kan lo hria pawi kan ti hle mai a. Chutih rual chuan khawngaihin vanduaina kha tunge tawka tuartu khatiang lai kha tlem a chiang deuh hlek ten min hriat tir bakah vanduaina lo thlen dan kha sawi a rem chin chin te khawngaih takin min hriat tir mai thiam le aw. Aw, a ni maw? Ni e, hei kan khawtlangah i vanduaina kan han tawk thut mai a, min hrawng viau mai vawiin chhun khan. Aw. Umm, vanduaina tawk Ka nunna chan ta hi Pi Vi Laldinpuii a nia. Umm, a pasal chu Pu Lalrammuana a nia, amaherawh chu an nupa hi an inthen ni berin ka hria. A mi khawtlang hriat dan pawh a ni a, an pa hi Aizawl lamah a awm a. Pi Dinpuii hi a fate mipa pathum nen hetah hian an awm ve a maw? Inhrang chang tawh an ni a. Tichuan a fate hi mipa an nia, kum 26 te, 23, kum 18 tih vel bawr an ni. Tlangval fel tak te pawh an ni a, nu hovin ti hian an awm ve a. Chutiang ang chu a nia mah hi mi pawisawi lo a ni a, tunlai phei chu Kan kohhran lamah hian a lam peih em em mai a maw leh nghal a. Tuma huat thu sawi lo an nih chutiang mi chu ni ve a. Aw tichuan khawngaih lawkin kum engzah mi nge a nih hrim hrim pi Dini kha? Kum 50 leh kum 61 sorry kum 61. Ni ve tawh. Aw, tichuan khawngaihin min han sawi zawm sak leh ta mai la, ka lo tla zep lawk a ni e. Aw, i vawiina chet sualna tawhna hi hei Chhiatlang hmun lun lai ber Chhiatlang bazar bawr mai hi a nia. Aw. Chhiatlang bazar building bul lawkah mai hian a ni a. Pu Vidal Biak Dika te leh Pu Lalrinsanga, Pu Si Lalrinsanga te hi inthenawm an nia. Pu Si Lalrinsanga te in chu hemi highway laih tur avang hianin a zah ve vel hi thiah a nia maw? Aw. Chumi in thiah leh i kawng siam company hovina retaining wall an siam inkar kha awl a awm a ni. Chumi awl lungrem hnuaiah chuan I Pu Vi Lalbiak Dika te hian sawhthing chi an siam thin a, an thenawm te a nih chu. Pi Din Pi Dinpui pawh hi an unau nu tho a nia, pa te unau an nia. I vawiin chu min pui rawh an tia Pu Biak Dika te hian. Pu Biak Dika te chhungkua i pathum nen a ni nen an pali in sawhthing chi an siam a ni chu. I an thenawm Pu Biak Dika te thenawm chiah Pu Rinsanga te in zawnah chuan a awl zau deuh hlek avang khan tichuan rangva ten zar hlim ve a khati khan sawhthing chi an siam kha a ni. An chetsual hun taka hi hei a thawh a a hnathawhpui te kan zawh pawh hian a chiah hi chu heng hun lai hian sana en te lo har ve thin te pawh a nia nga dar chawhma lam dar kual e chan ve leh dar 10 inkar chu ni an tih thei a. Chulaiah chuan i Pu Sila Rinsanga te in khatia a zah ve thiah bun kha an pin lehna rangva aw tile ten an ping a maw? Khami an pin phuina anmahni pawn an luah lo a hmun dangah an awm a Pu Rinsanga te hi in luah loh a chan ve thliah tawh si khatia a kaw huau tur an pin a kha a ni a. Kha ka thawk leh khatah a kaw khat an pinna kha a rawn tla phut mai a. Tile te nen tin a rel to kut ho te nen khan a rawn tla ta mai a ni. Hnathawk an awm pawh a ni chuang lo. Tichuan a a hnuai chiah an ni awm si kha. I midang chu rangva zar hnuaiah an awm a, an him hram a. Ani kha rangva zar pawnah a lo awm si a, a lo thu si a. A zuk vua ta ni ber a nih hmel a ni thing zai ho khan maw? To kut te an nia rit hlawm nasa mai si a. Chu chu an chet sual dan chu a ni berin an sawi a. Tichuan a han ri ta rum rum kha, a ni kha hliam tuar ti mai ang a. I pawn lama lan danah chuan a tirah chuan thi kha a maw ve deuh mahse a lu ah te pawh khawi lai nge maw pilh leh te pawh kan te kan han zawng a, a reh zui deuh mai a an tih thi pawh kha. Chuti takin a lu lam a kak chu a nasa lutuk lo niin kan hria an ti a. Pu Biakdika te inah chuan an pawm lut nghal a. Mahse he ka ke a che thei miah lo mai te a tia, thawk harsa ka ti deuh tlat mai te a ti zui mai a. Tichuan an mang ang khan Serchhip damdawi in lam panin an tlan phei ta. Serchhip damdawi inah X-ray te a tul ang ang te an han tih khan doctor ten a nak ruh pathum a tliak a, a kawng ruh a chhe bawk an lo ti a ni. Tichuan a rang lamin Aizawl lamah tlan che u an lo ti a, tichuan ambulance in Aizawl pan turin rawn tlan phei leh ta Serchhip atangin maw? Amaherawh chu thui an kal hman lo a nih hi, chhiatlang an pel phei a, thingchhip an luh phei hma He kalpuitu hian dar hnih vel a nih ka ring e tia dar hnih velah khan engmah a ni ta lo riauin kan hria a. Engpawh ni sela tih ngaihna awm chuang lova in chhingchhip damdawiin ah kan tlan lut ta rawi a tia. Damdawiin kan thlen chuan doctor in engmah tih thei a awm tawh lo. Engmah a ni tawh lo min lo ti a ti. Chu chu kan boruak tawn chu ni deuh rum rum mai min ṭhawng khawp mai khawtlang pawh maw? Aw aw a nih chuan ni e a lo theih lo khawtlang buai kha an a lo theih lo mai a kha chanchin kan han hria a pawi vanduai thlak tak zet zet mai a i tichuanin kha kan lo hriat dan chuan khatia vanduaina thlen khan a kawng ruh kha Khang thing vel khan kan hriat dan chuan inchhun tih kha a ni zawk a, inchhun tla in. A, inchhun chu ni lo. E, a zuk vawtliak hmawk mai an tia, kha kha x-ray a a lan dan pawh a ni thawkhat tihna a ni maw? Ni e, a lan dan a ni a niang. Aw, aw. I concrete in a nia, concrete in kha a bang, a lai tak velah kan bun phei hmawk a nia kawng laih, kawngpui laih zoh tur avangin. Chumi, khami Floor kawt hnih a nia maw? An concrete a kha kawt hnih kha kawt a huau mai sia bang awm ta lo a chu. Chumi an han pin lehna kha a nia. Chokut te chu awm a, chokut hlui te pawh an tung niin a lang a, kha kha tile in an bel leh a maw? Khatiang vel a pin phui kha a ni. Umm umm, a va han van duai tak, a van pawi vawng vawng tak em aw ka ti. Eh, a van duai thlak khawp mai, inah khan hnathawk awmin eng emaw tia an ti chim palh emaw lam a ni lo tumah an awm lo a, kalh vek a nia in pawh kha maw? Aw, a nih chu nih chu. Tichuanin tikhan van duaina an thlen khan kha insawi hmang ka ke ka chet thei hauh lo mai a ti te kha intia. A tirah chuan unconscious khatiang pawh khan a awm chiah lem lo tihna a ni maw? A awm lo a ni. Pu Biakdika pawh a tel a, Pu Biakdika kha ka zawt a maw? Kan inah ka pawm lut a, chhuatah kan mut a. Ti te kha chu buaipui zui tur a awm hran lo va. I eng nge na kan tia, ka hnung a na, ka kawng a na te a ti a. Tia maw? Chuan ka ke hi che thei miah lo mai in ka hria a ti han ti che dawn teh kan ti engmah hre lo a ti a tia maw? A hnu lawk khan thawk a harsat thu rawn sawi leh bawk a tia. A fim viau a ni amah chu ti. Aw e a nih chu nia mihring taksa bung hi kan hret vak lo va kei chuan khami hnung zang kan han tih mai a kha spinal cord a ni ang a tiraw? A spinal cord a nih ka ring. Aw. Doctor te thu dawngtu in a min hrilh dan hi chuan a kawng ruh a chhia. An ti a ti mai a maw? Mm mm. Spinal cord ni tura ka ngai deuh keipawh. Eh, mihring tana han tawrh mi rual a ni lo atin nih chu. Ah, ni e, a khawngaih thlak khawp mai. Umm, ka lainat em ai a. Aw, tichuanin hemi a hmel hmai tih vel bawrah kha chuan hmuh nuam lo hliam ang chi kha chu a tawk lem lo va. Awm lo, keipawn hei an lo thlen hnuah ka en a maw? Engmah a hmai lamah chuan hmuh hrehawm leh hliam a awm lo. A pangai vek ka. Tin, a taksa dang pawh en ila a awm chuan ka ring lo chu a chet sualpui te pawn kak nasa pawn hmu chuang lo tlat a maw? Khatian bawi sawma a ke chet thei lo thu te pawh an sawi a, mahse a hnu rei vak lovah khan amah kha a chiang lo zui ta mai tihna chu a nih hmel a tiraw? A nih hmel a ni. Damdawiin, Serchhip damdawiin an tlan thlen pui te chuan a na vang khan a buai deuh tawh mai thei ni. Aw, umm, a pawi e mai. Tichuanin kha vanduaina thlen hun chu kan han hre ta. Chutih rualin doctor ina mihring a tling ta lo tih a confirm a kha dar engzat vel nge a nih hrim hrim? Dar hnih leh minute 15 vel a nih ka va ring e aw, damdawiin, thingchhip damdawiin kan tlan luh hma engmah kan ni ta lo a, kan in kan hria. Kan tih hun kha dar hnih vel a ni a ti a kalpuitu hian maw? Aw. Dar hnih leh minute 15 vel te chu niang a. Umm umm. A ni chu. Tichuanin eh ama ruang hi dar engzat velah nge inkhua hi luhpui leh nih leh aw? Dar thum leh minute 45 vel a niin ka hria maw? Helai a rawn thlen kha. Chhingchhip leh Thiatlang inkar te chu Kawng a tha bawk a, bah bakah a hla lo va. Umm. An rawn thleng phei har lo. Aw, a nih chu. Aw le hei, a pawi hle mai a, Pi Dini boralna chungchang kan han hria hi mi pawh thawng khawp mai a, khawtlang phei chu thawng hle dawn cheu tih kha chiang a. Ni e. Chutih rualin a kalsan tak te kha an chanchin tlangpui te pawhin sawi a, eng pawh ni sela kan Lalpa Pathian engkim ti thei chuan thlamuanin awmpui mawlh se tiin Duhsakna kan hlan a, tichuan Pu Marem han inzawh thui lutuk tur kha kan nei em em lo a, tih rualin he vanduaina chhiat tawhna rapthlak takin tawh chungchangah hian kan inzawh te kan sawi dun bakah khan eng emaw thukharna atana han hman duh sawi duh te kha i nem le aw. Aw, a, ni e kan la sawi loh chu Nia Pi Dini hi a fate mipa pathum nen mai a awm a, harsa ve te khan nih avangin i a ruang pawh hi a lo thlen khan an chenna in chu kan han luhpui zawk a. A nau Pu Vidal Thansanga an inpui ber maw? Hei hian e kan in lamah ni rawh se tih a Pu Vidal Thansanga te in an inpui a a nih chu. Chutah chuan a ruang pawh hi kan dah ta a tih kha ka la sawi tel lovin ka hria a. Tichuan, ni e, hetiang chhiat khawtlangin kan han tawh tak ah chuan a sawi tur tam tak a awm ang a, amaherawhchu ni a sawi vek sen te pawh a ni lovang a. Mi hrang hrang kha kan ti buai lo thei lo va, vanduaina kan tawh miau ah chuan hei tun tumah pawh i mang angin Aizawl lam pan tumin an han tlan a, mahse thui lutuk pawh kan thleng hman lo, khaw thenawm kan Dai lut hman hram a ni a, chungah chuan hei chingchhip damdawiinah mang angin a han tlan lut a, marawh chu kan dinhmun heti hi a ni a. Chutah chuan chulai chingchhip venglai uaime in i a kuang nen i kan veng atang te chuan i a chhuak ang chu tiin chhun lai a nia, mi pawh Khawlaiah ti mai ang thingtlangah te phei chuan awm tam lutuk lo a nih laiin kuang nen thlap an rawn thlah a maw? A lawmawm hle mai a. Tin Venghlun UMA te pawhin puanin an rawn tuam bawk a Chingchhip Venghlun UMA in. Tin Chingchhip Venghlun bialtu Pastor in tawngtaina in a rawn thlah thlap bawk a. Chingchhip khawtlang chungah hian kan lawm hle mai a. Lawm thu kan sawi kan tih buaina zawng zawng a a kan duh thu ni lo mahsela mang ang te an tuam hlawmna kawngah an entawn tlak kan ti kan lawm khawp mai tih kha kan sawi tel a nih chu. Aw a nih chu ni e chhiat tawh chungah hian Zofa te zingah hi chuan lawmna thu sawi tur hi a tam thin khawp mai a ni e i sawi tak angin ei vek sen pawh kha a ni lo turah ngai ta ila. Engpawh ni sela, mi tanpui kawngah hi Mizo te hian lawm thusawi erawh hi chu kan phut hauh lo va ni tih lai erawh kan ta lang tel ve hrim hrim ni ta sela. Tichuan Pu Marem zawh hmaih pakhat kan nei lawk che a, hei Pi Dini khatia boral takah chuan zan in lumen an ni turah kan ngai a, naktuk dar engzat ah nge vui tur a ni aw? Dar 11 ah tih a nia. Chu chu kan tih dan tlangpui a ni lumen hi chu maw? Aw aw. A nih chu ni chu. Awle ka sawi tak angin Pi Dinin a kalsan tak te Lalpa Pathianin thlamuanin awmpui set in duhsakna kan hlan a. Tichuanin Chhiahtlang South Village Council Vice President Pu Marema inkawmna hun tha min siamin report felfai tak min pe a. Ka pui chungah ka lawm lutuk e aw. E, keini pawh kan lawm e. Awle. Awle.